thâu chi mà bung lì na ziak tu Julie changte chung mikhwal pahnih te chuan an khaw pasal tha voicen te in chu lukhung tumin an ve dana an hmazawna chuan inbin pheinalin rang takin pakhat zawk bek noi chu an khoi zawa pakhat dang tlan chiat le tumek chu abana manin chupana ti chu a ngal ngong mai ani po ni khwa a rezui talo maya thochi ma fiam thudu a chok le tat maya apa tha tuma ronkal anni boka himpiala kaltir chu atumbi khau lo mai an pon ve ve chu li sakin an kutle ke aphora lalin kota thingding ka chuan leira phalo tok chia turin a khai dun taral mai an bula an silai ve ve chu tungin nui sak chungin inlama ahon santa a atu khwa alo war chuan lalin kota chuan mi zong song a shemha sa tanga indot zelin ko khom san ngai lovin lalin kota chuan an kal khom truka chutia patling pahnih sarwaka lo in khai thang mai chu akala piang mai chu an nui zela mikhwal pahnih zakla chu noilam an bia an hoi chuak ngam reng lo le ngal lal chuan la tha chuang lo chuan engwanga an khwa lo lut nge ti han zota pasal tha tero in chalve meu chuan dot han soi ngot thu heksu an thil tumte soin an lu tanvat tur chuan an ngen ta roi maya nopang hardeu then khatla chuan makti takin an lo khoi ve phet an lo tum thula mitang pahnih chu an mangam em maya apuya noi chuan an thlir thup mai boxi awahan rap thlak du don tak em lalle pasal tha te chuan ro relin chung mi pahnih te chu an man ani lo boka poi em an khoi lo bok nen chhuah mai an rel ta a an silai ero chu an man saka puan le eitur pe in an kholama a billing a balangin an tlan hotanal nala ma se tunge an mani man tu khani ang mishing ti thei chi ni in an the thei lawani chu khwa chuan veng him tu anaya ngain an hlau ema chu tiang bokin lalle upate po chuan tu man nge ni ang tunge an khwa chu veng himang sala an hroite so tu kha tu tak niang mo tin an ril ru chu boi ve em thomai lolama fe turin apanen inzi chuakin thochi ma po ani in silai ak zara apa chu kalmasa in azui duana loan thlenga thitho dong tura apa in thlam nam thlak an hong chu rang tak mai hiam thochi ma chu aron dok soka muhman lo khoparang chuan apa ma chuan alo ding zan maya apa chu engatia asoi zo ma chuan apa kota rul nga chu a enta vong mai tlema a thit thelani afa pa in ron chan ve tlat tamai chu makti tak chuan a enta tlok maya chu tiang khoparanga che chu makati top theilawani chu ta le ngal mipa ani po tin manglo a thin tirim em thin tu kota rul ngan lian set mai chu ala chengol mai si thochi ma chuan mang an mel taka apa en chung chuan kapa lo volum fatta che ka hlawnia hantia a hlaw mel an mu chuan rang taka amailama man sakin a thing noka rolzau nok chu volumin wawa chuan pai zui tanghala mase thochi om dan kha makati tola rol hlaw om taka omte kha ati tak lo tlatin a hria ani ama tha tum alo lutte lalin tola khai han ni maite chubaka apanute ralin an mana an lo cho ngot te kha tu tak nge ni angle afa pa chuni se ati rolin om ang lo lutu khian a reboxia apanute lo hom ha ni khan thochi majong sakika pinaron hotak khamole ani theilo heng hi thil thleng palani midumpa anti kha khoilai amo khowang mishing anga inlan thin ani ang ma se tinge kan chung kwa hi min tran pui tlat thin yang o ma se hi chu om reng don ani himle thlama chona luta afa pa thosi ma chu zoi nuang mai chu a en vung fungin ani hi chu ani thailo
ti chungin thingpui hang an du ta khura mizo te hi ram hau tina tak luchum ban chum huama mani ramchin humhim tum tlat thin thian chan thi ngam diknangai sang le tlom ngai tak nam kan ni a mi chapole lem hle te chu mi ten soi sepin mi tri le musi truk an ni thoi thin trong te treu aya atia ti ngai sang nam kan ni a midik lo te ero hi chuan nam angin min ti mol po fo thina ni he mizo ni na chuan kan tang rola namang chuan in lung rol takin kan in ungnau dial thina ma se chuti rol chuan min beitu te chu rolral le in pomchil turpon thingam lupu in kan ramchin chu kan sa jaw thina ni ngai kha jingni chuak chu engmoi ema no pang ho po tual chara vai vut khurum rumin anin fiam le nak to phawang online line in mitin chu an hlim tlangin nu ho point thing phurle an na ilo lak ti mai lo chu ramlama chuak an ommeu lo pa ho ro chu olden chenin luilama an thena a then sachangin an chuak boka nula ten pon pui pu in an mani boy thevin an boy naka chuti lai chuan tlang aw lo awin an khoin chiat an to thule an khotlang wal mel tha leng oya amani tlaya daikal bo thu anon aw wa zong turin tlangwal ral kai then chin chu lalkot zola chokhom vek turani ti ran aw lo tamai atam zo ramlama an thangbo wangin thalai ang te chu mibo zong tur chuan lalin tual zola chuan an chokhom taru ruya lalpa phunchiara chuan ti hian an soidap dapa kan khotlang wal leng oya daikal chu chin hriat lavina bowa thendrol thaten an handap nial po in an humai silawa chin hriat lo zong angai thathlak lo ve kan thei topin kan thian leng oya hi kan zonga khoilaya emopo na tuarin lo reng thei maya tin poiralin an lo man poni thei boka eng poni se thei top kan suanga ka khole tuite hian ke in lal phunchiara hi minti hlo cham lawang ti karinga kapasal tha tele tlangwal hoi sente zara vuin hi ka thlenga khotlang in nga na tak chu nangni hi in nia kan thei top hian chhotlang leng wo a han ti dapa tlangwal te chon an kalna tu theu walupa ten relin an chuak zui te sap hloma an zinga chuan thochima po chuak ve in leng oitena chuan apeng soka tuite inin aron chuak leng hal maya dailam pan chuan an kaltanal nala lalung do anin na khom na thin mun hlui an thlen chuan thochima chu an tevel vata achang le dinglama kalin achang le khochak lama ten pan le thina achetla chu an thlir thapa thochima chu anui chuak ta hok khoka engti ziange ti an zola chuan asoi thadu boxi lawa an walupa chuan a khakta deuh fak mai walupa hnena chuan kathiam lo let derani lunglawa ilak don lo chuan kan soi mayange anti te a thutna ko pa chuan eki thuta a hantia rin angot chuan an mi zon chu mu mai ol sam hau lo le anu ma mu tu reng omlova khomu choi angwang pangani mu tu reng omlo tlangwal te pon be dong tanta thochi marim hriat na le mitfia tak po chuan eng an pui chuang bi khap lo mai le chu thil zat chuan thochi ma po ati boy ve tak zetani nilenga an zon nu po chuan thomri wa tak ngel po hre tur omlova the me ang lawani khuwa thim don chuan walupa te chuan in ko khomin atuka zon le turin an rel ta ti chuan an trin dar taloma zan anan mu chu thochi ma po ai ngai tu boina sa hle mai athil zirle thiam te chuan omzia nei tat lo chu makatia zoite in athawa achuak thema anin ja thuam kim len dailam panin thimlai chin sela kalin abiru phezak zaka leng oi thomna them chu nimin chulai omnalam ni arin lam chu panchuna tlantawang fanga mase walupa in eka thut phekna chin bak chu ma son theita bik reng lo anar le mit uluk takin a han lena
engmah thil danglam hmuh tur awm lo thawmlah chu re em mai si chuta tak chuan ngai tuan thar nei ta a thawm a reh lutuk chu thil dik ani mia lo mai chuti lak tak chuan ama lo thil reng tun om tlathian a hria a tukhum lam chu azale mer thina a chem sei chu muang chang alek chuakin abula thingkung a chuan an perkai thawa chutia a invor zok rol chuan thilrim thang hmur le rim che em luak ti chok ngal ro thei thilrim a hi pu ta tlat mai le churim chuna lam chu chuin zoi muang chuan ein her ria a mai bul seta chuan patling fit ko zeta sang tur chuan alo bi run maya rim a chiat zia chu soi mai chi poni love a ko chung chu fan vong phong mai ni a han en chho chu pa mel rap thlak tak mai chuan silfi ngai lovin aram hoi ama chon nge ni ti chu ati chiang le zuala ma se thosi ma thin phu atirang phave tlat lo aram hoi po chu nisela rang taka zong kangin churam hoi palian set koki a chuan an zuang kaya alua zong chhole in achem sei nge mai chuan in bin sok pa in alulian tak arbom tet bur mai chu asa chum moka alubung chu tari chor mai anui zui ta war maya mase tin ther tiat puin chu chuan thochi ma chu ati jam pa hau lo lubung tum chat pa chuan khoya nge leng oya antibak laka lubung chuan se tumin aron ang zuwa rapsrol nukin leilam hoi chuan an tlo non le sala khonge leng oya ilu hi kaharal ma hian soi fatro an tile a sa daya tuitlak nango a chuan tuna chuan athi to nge mai theini khovar ma I mu chuak lo ani chuan mihring ani to ngai lowang theilo chuan anui le ta wara chu zong thochi ma thin ti urchi takani tlat mai aipte tang chuan meilung la chuakin an deptek chaka a hal alta hlo mai lubung chu awon fona ataksa engma mu theilo chu awak bum boka atule dop thina akang thatha fu motia chuan ala thei ang pera kang tur chuan an petleng fona lubung chu awrong rong mai khochunga po thaai raktur tur chu an lo shave a anin ataka chuan lubung mangang trap thom ni ma se tlangwal leng oya o ang sein khuami te chuan an thethungani khochunga tiral khel hle maya pasal thale tlangwal hoi sen deuh ti lo chu an trisha hlom mai leng oya dama mule chu tu man anin be sei to lo chuti lai chuan thochi ma chu man mo takin sa dai ngolam pan chuan aduk pura miten an tlo po lo le an tri em lampan chuan atlan loka ama ti hlau tum chuan rammoi chitin anin hor khom taimo ti turin mun tin mai chu ari sunga thingzar te chu asule lop thin boka man mo taka tlan zelin sa daya thina ngopo athlengdon roi tamai thochi ma chu aman mo tak set to ni chaklama chuan thom direk khi ria sapuirim aron nam puka amazona chuan parloi aron langlol mai aha to terenen rang takin parloi chu alu achul fata tite thiana na kan ya man mo taka kan kalngai ni ichunga ka chuan mai angai don ni a hantia sakai chuan re thiam mel takin mei an hem muta abok tazara ngochung chu ding taka tlanin an lut phei zela engamo chen an tlan nu chuan parloi chu an ena parloi ozong alo ni to lo ram hoi rim chaja chian nui ho in alo ko ki chuan dur mai hi lo ni a aril ru boi vet nak mai le ma se chi ai lo tura uluk taka zirtir ani boka rang takin imper atin chunglam thingzara chuan aper kai tanal mai ram hoi pa chu anui ta ho maya amami ang chu ani ta hau lo mai le akhuwanga boruaka chuan atham ral ta dai maya thochi ma po thingkung atanga zuang thla in an ve dena ngun takin abul vel ta chu ave kol thama ma se
thom engma omlo voile khata anung lama tang chuan natak mai hian aron chum dop maya thochi ma po op rop mai ramhoi pa chu ngokhok rum chuan anuita huwa maya minran tan chuan thil om tak chu ni nge yang ma se thina ko tlanga ding thang kathi ni athen ma lo chuan kathilawang lo hian sotna nei rofa thima ila voi khat ba kathi theilo ti vong reng thin thochi matan chuan tal boi ve chan tham khop ani hau lo mai abek chu na zatin aron rile chora thochi ma po alik hlol mai chuti lai tak chuan masterin engama ma chon ila kan taksa peng khoilai ber hian hriat lok na nei thin a chui thei ania chumi khatur chuan ril rufim tak kan put reng angai ni ti chu a hret chuak ta wang mai angai tuana po harle ta atukhum a chumhlum der tuma ron chum tu chu lobum savin a chem sei chu dok soka thilian tak leya tlari bol hiri na zui ngala chuta patlingna tur thomina zui boka oti sang in pol nok chuan ara phlak thei ang per chuan an auto roi mai thinrim rol nen an ron pan ruma ma se thochi ma chu mu man lo khoparangin an vir zoka zuang kangin churam hoilu chu a chok ta mok mai chuti rol chuan an chaklama chuan mipa natur chaw taka rumri a hrezuya zoimongin in ring tak chung chuan ave thena leng oi nge mai chu mel mutlak po omang lo khop chuan alo du ku veka amar an en fata alo la phove det mai ataksa pum mai chu tin hriam taka sina ang mai hian achik hrupa amut nate siam remin an boi pui vata a boi ne ro alo la zo reng lo mai chaklama tang chuan lung thilin an ron vom le ur thina a in ven anga ya chuti rolin leng oya a ven tel ngai boxi thinrim taka changin a han tong leta an vom let chu an rele do duak thina ma se leng oya mutna lam an hoi thla chu leng oya reng alo to hau lo mai ram hoi hovin ama ti boya lak bo an tumani ti chu silnon angai lovin a chiang ta hle mai chuti lai chuan khwala chu thim em boxia khowar a hun trep to ti chu chuan a silnon on ani tuna je jong thochi mathin arim ve ta tak zeta outdoor tor pa in leng oi kha tinalawa min plate lawani chuan in omna hi ka haldak bekang dina vau chungin mailing chu an deptrek chaka amit senra ma chuan piam thu a tholo zia alanga thom are thapa thochi mathin rimna abel apia bung kong chu panin abula chuan men chema bung zarte chu a leo zoya ain sho sapa boka chuti lai chuan room ri hrele ta ama a leng oya amutir na hmuna chuan ni ko hrelovin leng oi chu alo muwa a khur dota a khwa sikna sa hle ti chu hriat vin tak mai chuan thochi ma chu aule thata a thla an man ngai nia ringin chu ngal turin a hantia meipu chu aina sain avur zui ngal boka chutia ti rol chuan leng oi po mutpa ngai na muhil zui ngal ta bora a than har huna ninja thomno nena amu chuan diktona hriat lo wangin ain thlak soka khofing po achat chunjom ani ve tareng maile leng oi chu aron jital tala aron mengta abula thochima an mu chuan makti mel takin a en fanga thochima chuan lo be fatin thangkam ramwakin a mu thute chulai chuan eng fanga lo omnge ni te chu a han zota inlama an zona sadan te chu a hrit boka leng oi chuan dangro ti hriat takhiam chiralem khola tui aron tia atak sahliam atamin achaw tak setani abul kortea tui chu mau changa do in anin tir khola in lama bidang te pon chanchin an ngai thachak em don ti hret chungin chaw chung chuan zot lui du ta bik lo chuan khwa a chanchin hril turin kahan kalange ati chu leng oi chuan lo chek fatin nilowe min kalsan su muang chagin
kalve thei mayang heta keima chawa lo om chu ka zom to lo ni ti pa chuan har satak chuan a imbeng kanga nel chi nia a hriat lo wangin thosi ma po chuan alo pui fata kholam pan chuan an kalta hnak naka khodai an thlen chuan leng oi chu an ding tata abula chuan thianpa thochim engkim kha ka movek asin hetilaya rammoilu isabun le ka omna minron jon chante kha ka movek cheni ramhoyo khan hetiang patero te tong loi ngot mai te chu potsom fekang anti chia ma se ilo hlau lo lu tu khan an bar khai tal tuka thattur chia an pasal tha an ron tirte ilo tha zo tak feksia chuan an mang ang chuan kutmin thlak dop renga min re hlum tumin min rek vak boka chuti lai tak chuan nangman min ron muta min ron mu kha chuan tu man min khoi ngam to lo itiang iwai lo te kha kalong hureng asin kan hnung lama tang khan nu ho min lo changa mi pa ho khan chai boy chein min lak le khan tuma min an chena kha I halta mai sia I thindim mel an mu khan kathla manin ke chu min da le ta ni ma se I thindimin in vo tak kha chuan pang lian pui min bara kathla po an chole ta ni kha I chung alom thu soidan tur po kha re thiam lo nang chu om lo la chuan kathi ani lo pon kathla manin an sal kani ngei to om sia thochi ma chuan ramhoi hi an lo om tak ti zanin chu ka reve chawani lom thu soi angai reng lo ka thian ta na ka ti tur ka ti ve mai chawani nangpon itive thawang chu ka din mun a thazo ka chan thei tu chia ka tang ta lau zo ka ni kha hantia leng oi chon makhi anti mel em khopa ka hau chunga en chung chuan thiana mol mai manga ramhoi khatiang lianin tukzal thei mai kha mak kalati tok thelawani hantia thochima po chuan makati khop maya leng oi chuan mol mangin asoya chiam sei chu ahmumi lo monile tin angai tu rawa in shetir mai ngai don ni hi tin aril ru chu han siam hana ma se ngoi churi thain a reta zoka chuta leng oi bok chu ron tong chuak le in midumpa an soi thin aya iro puilo na bik ni om ka hre hau lo mai ipa po hian hoisana chuan atluk bi hau lo sein karingani in lampan chuan an kal le ta a leng oi zong tura lo chuak ta chuan leng oi re thochi maron in zui chauhmel tak chu an toka in lampanin anin chomhota diata chanchin te a ngai thlak chuan thochi ma chu an chi bai lai laya thochi ma pa meu pon ava pache dan chuan atinui vur mai le atuk khua awar chuan chanchin lom om rolin chanchin lom om lo a om bel le tatlat mai sakelian tak sairalan ti mai chu khobula tlain an khono pakhat zatial avi thing phurin amu thule khotlangin karan kama nu a chuyan tum thu apa chuan soi chara parloya a re chuak sok mai parloyan ranzong aninge yang le